man lai hian Egypt rama mun pakhata hian lal in ro pui deuh mai hi a oma chu lal ina cheng te chu mak deuh mai in an lungai em a a chan chu an lal pa hi damlo na awangin engma mu thei lovin amit adela sheom an thile ani doctor tam takin kho eng a mu le theinan thei top an chwa puya ma se engma a sot si lo an lal rampum pui mai chu lal pa tan chuan an tong trai ringa ni rei vak lawaliam hnuwa chuan longchol na hmuna chuan longleng hi a ron chol hlol maya chuta doctor wazira an ti chu a ron chhuaka doctor wazira chuan khomi puite hnena luiral pia la ro pui tak doctor ani thu asoya Egypt lalpa shisel na din hun chu enfia fe adu ani doctor wazira chuan anat na hi a thalo khop mai ma se be sei bau top zong ani lave anat na hi a khir khana ma se ti dam thei ani lo ti na ero ani lo amit chu ka tiwar le ang ma se syak noi danglam tak ka mamo don ani atia apa khumbula loading ve rengal fapa chuan syak noi siam na tura imamo chu kalak sak ve gangche ma se ka pa hi itidam le ngei turani alo ti a doctor wazira chuan syak noi danglam tak siam nan chuan rangka chak sanga mitui angai don ani chu sanga chu tuifin riat khoi emolaya in mu ang hemuna hian ni za ka cham dona chumi chunga sanga chu inzon mu chuan ipa lalpa tan syak noi dam doi chu ka siam theyang ma se ni za chunga inzong mu man lawani chuan ka kalsan mai chewangai don ani ati a ti chuan rangka chak sanga zong turin lal fapa chu ami terwal chuan a chhuak ve ta a tuifin riat chu lalkul atang chuan mel tam taka hla a oma lal fapa le a haute chuan sanga zon mu tumin an ti thei zong zong an ti veka ma se thlani chuanga liam hnuwa po sanga chu khoya ma an hulawani chuti chuan ani zana alo her chhuaka ani top na ber aral nan dar kar khatcha a omto ani lal fapa chuan ni zaral nan dar kar khatcha a omto a sanga chu zong huta po ni ila kul kavatlen pheima in doctor wazira chu alo kalbau mandai to omsia engpo ni se ka beidong turani lo atop nan tu ya hian sanga zong turin kan zuang lut le ange ati a tuifin ria ta chuan zuang lut le in sanga chu a han zong le a tun tuma chuan rin lo tak mai in rangka chak sanga chu a zong muta hlau maya sanga chu luipuya tangin ala chuak vata bura anthuna a thui shwaite shiltura longlian lampan atum lai tak chuan sanga chu an mel zoka chet chon reng atum lo makdeu main sanga chuan lungchat mel takin alo mel renga lal fapa chuan doctor waziran an kholam pana minlo hon san man ani chuan he sanga hi an that nge yanga damdoi siam chin nan an mangdon si a he thil hi ka ti theilawani engshim na po ma chondo nila ka pom vek mayang ma se kanu le paten poi soi lo ti nat lo tur ti minzir tir to khamo he sanga dom tak hi ana tur ni lo ati a ti chuan sanga chu tuipuya chwa let le in lal in panin akir le ta a thatakin an lo dong chong don lo ti sherang chungin a let le ani lal in athena apa hne na achan chinte an thil chuan lal pa chuan sanga kha I chwa le a ivan mol ve tani na khungal ro u ati a syak noi siam na tur zonga chhuak lal fa pache dana alung oi theilavani helaram chunga mi zongzong te hian mi tu po tanina an khung to chu an chwa tirin an kaukir le ngai to lo ti an cheveka nima sela lal fa pa chuan a shemna chu pomin ngoi rangin akalta a chumi zan chuan lal nu chuan lal fa pa an da na lam chu aruk thei ang berin apana lal nu chuan o ka fa pa ipa ala thinrim shi e mani a thinrim re huna a thuthluk na hi asut le em ang ti ka shia ani tuna helaram hi I chwa san watangai ni itan engkim karwa man fel vek to e ti a lal fa pa chuan ma se kanu achi do na mi ati a lal nu chuan lal thupek ka zom lo ti ka shia e ma se helarama lal fa pa om chuni ni a ka ven him che angai ani ti a lal nu chuan tan in atangin a fa pa chu a chwa tir ta a lal fa pa chu tuipui zuk po na kongruk pakhata akalpuya longleng pakhathi kalmai thei turin alo om reng to a lal fa pa chuan anu chu lungai taka ban vain atha a ti chuan azin kong chu ama in azo thanta ani
zan khua a long akar hnuwa long chol na mun pakhata chol ha dam atuma dora thei leitura akal lai chuan arab leirol pakhat hian lo pan hnain kapu heta hian mikhwal emni ini alo ti a lalfa pa chuan o ni e enge ni ta tungei ni ati a arab leirol chuan mire thei tak in hlo na tur zong mek kani a chha hlo tur idu angem ati a lalfa pa chuan o longmin kar pui tu tur kamamoang ma se ang ting nge hlo ka pe kang che ati a arab leirol chuan kum topa idu dan ang angin min pe mai don nya alo ti a lalfa pa chuan zinkong zo pui tur mi fel tak ane awang chuan alom hle ani anma motur ang chu an lei khom zung zunga a arab thian thar nen chuan zin turin an chuak le ta a kar ingemaw zat longa aning kar hnuwa chuan longchol na hmun pakhat hi an thleng le a chu hmun chu lalram tereuh te ni in alanga arab leirol chuan kapu heta hian kan chol angai to ang ilal rama tanga hlataka kan om to a kan dam chungin long kan kar thei lo mai theya chu wangin khoya emo in so nge na hmun tur kan zona ngai ni chuti chuan ilal rama mi ten an mamo huna che an lo zong mu thei don che ani ati a lalfa pa chuan nui pa in I chiang che amo engtin nge min ron zon irin thei zo ka ati a tleirol chuan ka thinlung hian a ring ve to pani alo ti maya lalfa pa le tleirol chu longchol na hmuna an chuka lalram chu an fangkwal ta a chu lalram chu hmun nom le moi tak mai hi alo ni a chol ha dam na tur khwal buk an va mu thwaya khwal buk veng tu nen chuan in bia in khwal buk veng tu chuan an lalram lal ber chuan a fanu mel thatak ko pui tur a zong me kani ti alo shila lal fanu thil phal zia le zai dam zia te alo shil pa luam boka arab leirol chuan apu lalfa pa chu enin lalfanu a mingpo an shat lo chu adu ani ti a hrethiam hal maya leirol chuan o kapu lalfanu mutur chuan ikal ngei turani ati a ma se khwal buk veng tu chuan nilave muturin inkal turani lo lalfanu chu ati lai tak chuan arab leirol te kha lo inrol fatin o khongain kapu hian inben bel na tur adu ve thawalom ati a lalfa panena chuan kapu ikal ngei turani ati zom ngala lalfa pa chuan iti dikang naktuka atnena chuan kawakalange ati a heti la hian khwal buk veng tu chu aril ru a ha mel hle ani atuka chuan an lo ruah man lo kangin lalfa pa chu lalina mani in ring tok takin aluta carpet sen an pha chuan za taka kalin lalpa chu chibai avapuka lalfa pa chuan lalpa heta hian ifanu nupuya nei dil tur che in kalau kalani ati a lalpa chuan animo a tha e ani chuan in nei na tur vel kalau boy pui ngal mai do nim ni ati samta eta lalfa pa chuan o ka she thiame lalpa tunge kani shedu lovem ni ati a lalpa chuan a angai shan pa lave inin nei nu atangin dakar sompani bak idam don chuang lo hei hi isha ani tro ati a lalfa pa chuan lalpa ka she lo reng reng chu thu chu kalau shat mai pal hlawani chu khonga in min soifia sakdeu theyangem ati a lalpa chuan ole hei ka fanu hian tun thlengin mi za somkwa pani pasala anei to a ma se tu ma hi an din nei atanga dakar sompani aya reidam khochuak thei an la om lawani idu chuan in nei chungchang hi ingai to anon le theyang ati a lalfa pa chu a in ngai to awang wanga shena nei hau lavin atuka in nei na hun mang tura lo let le a in tiam ta a hemi nuwa hian lalfa pa te chu khwal buka an let le a khwal buk veng tu na lo mu chuan ivan mol tak alo te a lalfa pa chuan ka thian lalfa nu hian harsat na lian tak ane ani ti alang chiang renga lom chu wangin ka pui nge ngei turani ati a arab leirol chuan kapu he thil hi itlan chat san lawang ti ka sha ani chu thil chu kan pahni in kan ma chon ngei turani alo ti ve a in nei na an bot sai dan chu adang lam kher mai chen khatin lal kul ve ro pui takin an cheya a thenin huan hnung lama lalfa pathan tur an lo lai lok boka mi zong zong chuan mi khwal pa lalfa pa chu aza somkwa pathumna atan nun chan turani ti an ring het pur veka
anin ne tanga darkar som pahni na a chuan lal fapa chu anupui ma a lal thu thleng lian taka a thu a pindana chuan lal fanu chuan arap tleirol kha thomhnu da na chhuara abi ru ti reng a shelo tleirol chu lal fapa veng him tura zuang chhuak thut thei turin alo in ring reng ani sana arun in khong ri ta tleng tlenga mawng changin rul pui sei le tlevur mai hi lal fanu qurbana tang chuan alo tleng chhuak ta zul mai le lal fapa po chu in beina ma chhon tur chuan alo in ring ve boka lal fapa in rul pui be tura alo in tin twa lai tak chuan rin lau devin thil alo thleng ta thut mai le thok le khata rimoi hi bawruaka aron riaya lal fapa chuan rulin zoi muangin aron hnai tial ti chu a hmu theya ma se ama le lal fanu chu engma ti theilo le che theilovin an om si a chan chu rimoi wang kha ani rimoi ri shetu zong te chu rimoi chuan adoi a vekani ma se arap tleirol pindana lobi ru reng chu engtinemo ril ru fim amang thei hlava thomhnu dana chhuara tanga ron zuang chhuakin rul ngonga avarek ta chat maya chuta thok le khata rimoi chu ron top ngalin lal fapa le lal fanu chu doi at na lakata an ron har chhuak ta ngala tleirol chuan rang takaru chu thinga bur siam chunga akhunga achin phui maka tleirolin ngai twana fim taka mang thei ti an sha chuan lal fapa chuan engtin nge rimoi khan ilaka engtin ma hna a tho ve lo ti inan zota arap tleirol chuan chu apoimo ber love apoimo jok chu him taka I om hi ani ati a heti lai hian rul an manta ka wang hian lal fanu an chha chu lak bawin a omta a lal fanu le lal fapa te chu him taka in kwa vongin an chap tu na ni rei lo te aliam hnuwa thu thon tu pakhat hi lal rama chuan alo kala lal fapa ne na thulom om lam shil tur nei thu asoya thu thon tu chuan lal fapa ipa khan khwa alo hmule theita a lal nu in ikal chwa dan chung chang hi lo shil vekin ipa chu a in chir hle a nang le lal fanu hi lo kir le turin atu chewani ti a ti chuan anni po in siam vatin hlim takin lal fanu le lal fapa te chu an arab chianen an lal rampanin an hongta a Egypt an le chuan mi zong chu an lo hlim em a ni engamaza chung chu alom na hun an mangani ma se re lo te a an arab chan pa chuan akal san alo huna lal fapa chuan heta hian I cheng ve thei reng alom nga tinge kal kheri du ka chha hlo angin ke en ngai lo che a ka chan ini asin ti a arab tleirol chuan kapu ingil leina le thil phalna awang vekin alom inen min thwai thlen ni ati a lal fapa chuan kavan chi thiam lo ve ati a arab tleirol chuan sangha te hian shat na thatak kan ne ania kapu alo ti a lal fapa chuan makti takin sangha te a ati a arab tleirol chuan o rang ka chak sangha anun na I chan him sak tak kha kani alom tuna chuan ilal rama ikir le taboka keipo ka omna lama ka let le angai to ani lal fapa I chan kani rengang I che ve la nang ma veng him turin ka om rengang ati a lal fapa chuan ka ina ka let le theinan na satakin min puya inen alom thu soi sen lo ka ba ani alo ti ve poka lal fapa chuan a chan pa chu akwa a akal tur chu a thlir liama amit tui chu aron tlafak fapa ma se nui mel apusang thungani chumini atang chuan lal fapa chu a chan pa to turin tuifin rata akal fau angai to dolani ti chuan dam chu ngatan rang ka chak sangha nen chan thatak ani tareng ani atokta